Nelai hi college zirlai ni in a bialpa zo ne apartment khata an khosa a nelai chu an YouTube channel siam ve ang ti in a bialpa zo chu asoma zo po chu an lo du ve in YouTube channel chu an siama an channel minga enjoy vo in an vlog na sa thei viau maya until tiang kim chu an channel lama da trinin an thokrim boka reilova subscriber po nei trovin company chi sang in an product factory an ti a sum an tho chu abaka milar ni ve to in vlog lovin an thiam to lova nelai pon vlog vel chu nuam ti ve le in Delhi lama anu le pa te chu a chang to lo ani ber mai ole video hi like in min lo share sak le la channel hi khong ani lo subscribe ve don nia social media link hi description lama kada boke like comment share lama in zoom lo sham ang u khun na liama nelai le zo po in ko vezel in zo birthday chu an thenga nelai chu an surprise to min zo chu aleng chu ka nelai chu an ale na muna wa thong thut tu min alive fa zo chu an alive ti portion lovin restaurant pakhata chu an wa muwa zo chu an me chedanga birthday lo man puin nelai chu athin rim viau maya zo chu lap chorin alive da na chang a relova a che dan zong zong chu a channel lama live vekin nelai chu alar bela abial pa awang chuan troll lo na sa ve le in social media chu alua khat ve nga la pi hui hui te ang khan lar moi lo nga lin FB lama an troll na sa view maya YouTuber trend khat chuan an content atan mang ve bokin nelai chu an troll luai ani ber mai nelai chuan an troll na chu man tangkai tumin larbel nan man na tuma ni masila ril ru chu dam thei big lovin zo kha na ron video call la karui wang mai ani kha rui loila chuan me chedang ka kis mi lovang ti ina frilla nelai chuan ni ruemo rui loemo kanin ngai zonga channel te kan siam du na kalakarin hi ibata sin ti ina frilla zo chuan rilfia to min ngai dam dil na sa view ma se nelai chuan ngai dam du lovin ati tausan daya in trend ang reng in trend chi alola in care thawang khan an oma an relationship hi situationship ani bermai nelai chuan troll tok na sa ve hle in alim tuan tling thei lova mi pakut thak ching le bialpa te ti du da thinang chuan mi in an ngaya a thian nu bina I chu kholin a hre om tor na zong zong chu a hrila a thian nu chuan channel thar siam la mani in tla sang mai ro zo tel lova iom thei sia khovel muro ti in a hrila artificial intelligence mi hring kom theya thu hrilin computer a chuan install turin a hrila nelai po chuan mi hring siam chop mi hring chu komatum ta ani nelai chuan AI milem chu install in a harsana towang chu a hrila chu milem chu thuak na yang maya kom thein me chethen khat ai chuan a fing to a milem chuan alan ani thu hrilin nelai chuan a bialpa zo thala a computer a om zong zong chu delete vek turin a hrila alan chuan a delete tur thu hrilin ni som ko chung hun a du tur thu a hrila nelai chuan thok tan hal tur a hrilin alan chu a kom tlak viau maya zo thalak chu AI chuan paisak zelin nelai po ahlim ve khop mai nelai chuan channel tharan le nga lin al vlog tran le nga la mi in an endu na turani phot chuan a tak taka khosak po relovin a ming dik takin channel chu asiama a video masabera chuan ama bum tu jo thomno kha chep thlerin mi pon an lom view maya nelai chuan a bel pahlui lek na chu mang tangkai content siam na na mangta ani nelai chuan a channel chu tuang taka kalpuin subscriber po anga sort view maya company trend khat chuan ambassador a mangin sumlama po aboi to lova a thiam pa alan chu komei tol tolin engkim chu ati tir thina alan pon thiam lo le ti theilo nei tlem ve le in nelai chuan apartment dang chu alu a view po nei trasotin a chat vel na chu YouTube le IG lama upload ngal zela ni khat chu a thiam pa jo khan muron tumin nelai chuan kong khara hon du lova zo chuan thil poimo tak hril tura nei thu hrilin har sana lian taka to thu chu a hrila nelai ero chuan kong khar hon du chuang lovin ga thowin an ron hruaya ama bum tu zo chu la mangai view ma se ala ti tau khum ri ani zo chuan nelai chuan texin mu nge che ka ngai thil poimo lu tuk hril tur che ka nei I man chuan nak tu ka min ron muro ti in a hrila nelai chuan chang boi du lovin a man lo ti chu a hria a AI khan lo reply sakina kaltu thu chu a hrila nelai chuan engma hrelovin zo po chu biak tumna anei hri lo ani
nelai chuan a samsiam tirin al takalan dan chu angai tu thara bialpa te min rin omlo san chuan tranangai ti chu thupuya nein kutin lem mit mul lem mong lem le makeup thaberber chu amanga makeup po du tok lo vin ngona vitamin A telin chiat lo atum na sa ve khop mai nelai chu a thianu bina I khana ron khola I bialpa jo khani thumla ya bo to ani ome I betlang theyem ti ina ron thrila nelai chuan theibik nang ni thum malam khan ka ina aron kala ka mudu lo ti ina lo changa jo chu biak ve ngal tumin a be theilova email whatsapp ig le fb atang te chuan biak tumin a sin theilova nelai chuan maktive le in a unaw nu su si chu a betlang theya jo chanchin chu zotin engma alo shalova nelai chuan ni thumla biak to lo thu hrilim police ne na report tur chuan a hrila nelai chuan zo chu a bo tak tak ring chuang lo vin ama awanga wak bo satli anga angai veri ani nelai chuan zo chu ngai ven ve tranin biak po dan tur chu a zong ve renga zo hre tha em sonali chu bia in sonali chu mantra CEO laka zo khan khe siam atuma boina engemo ane yaniang ti in alo hrila nelai chuan hril tuma nei kha hre chuakin zo chuan engemo tak har satna ato aringa a email ate chuan lu tumin password theingil ang chuan lu atuma lu theihlovin zo chu alo active to lo na sa viau maya nelai chuan eng har satna nge ato hre chi alo ma se mantra CEO chu biak dana ngai tua jo chu police lampon zong ve in a apartment a chuan an lut theya a ruang chu mu chuakin a thi dan dik tak po an hrelova nelai chuan tur ve hle in zo a thi ta ka chuan a AI ne na khana in soithol ve a zo vuina a chuan kal ve nge tumin a thi dan dik tak khriat chu atum ve bok nelai chu zo vuina kalina thi chan chu a hrethiam lo viau maya reporter pakhat chu beile ngalin nelai chu alar le ngala zo kha mantra laka boina thelu atum ti chu hreve to in zo file vel chu a hai chuaka zo video chu mu in a download ngala a AI khan zo thala zong zong lo delete fel vek to in nelai chuan zo video chu a ena mantra te hiang kan data eng kim min chu sak theya danang thapa che in an apps kan install atangin kan poisa kan eng kim min chu sak thei an kal dan hi adik lova chu wang chuan an CEO laka khe siam ka du ti in a soya nelai chuan makte le in video chu a en zela zo chu mantra ho hian AI mangin thian kom tur min siama an AI kan install to chuan kan data zong zong an nei veka kan thoru kan bank account le social media an thunun vek kan video lemte siamin an boss arian po an man to a ni masela dan pel anga akhosak na mutura omlowa wangin an suale a kalo thita ani chuan mantra CEO arian wanga thi kaniyang he video ilo enani chuan kathito nge yang mantra te do tur hiang ka beya mase ka hlo chamta ani hi dela lo film khuroti ina hrila dela I chuan a AI alan kharin zo to lovin a uninstall nga la mantra ho chu a bial pa awangin a hot pha veta ani nelai chuan zo video chu post to mina channel lama chuan a upload nga la ni masela a AI khan lo edit manin zo chuan nelai chu ril rulama har sana nei angina soideya ama thatu anga chu dai in mantra CEO po chuan ril rulama har sana nei angina soya a reporter a khoi tak po kha minun rong le thin ramani thulo soi ve in nelai chu artificial intelligence wangin na mol photrana police lampon ring lel ve in nelai chu an mana lok apa dani in trial nei hun chu anga ka nelai chu AI wangin tol thatu anga ngai anita ani nelai chu mantra company ukil te chu anan muwa kan laka case file zong zong hi suit le la jela tangin chuak theyang ani lo chuan trial nei huna thiami changdon chuang lova kumni vel chu itang theyang ti in an hrila nelai chuan du than tur dang engma anei lo ti hre in mantra chu aking le du lova zo thatu te an ni ti hrema se ti thei pakhat ma nei lo vina chuaka delhi a chuan kirle in an du le pa changsiam chu apui trana artificial intelligence awangin jela tang thei ti chu in hre chuak to in a film khur viau maya kan hriat chian lo application computer le phone vela install ngot thi a him lo ve khop mai ole kan movie biak dali chu zo stream lama chengza somli pakua lekin alei theya tlom ngain min lo valei sak ve ta che